Le, tunah kan kal ang. Tlangval an ruai lo thlen tawh chuan hetlai hian rawn ding chhuak nghal sela chang e. Tunah tunah Awle, tikhana pawh khi a ni chu maw? A bak ei chu thut ve pahin an rawn ti dawn nia. Thlirtute chibai leh vek ule, hei kan hriat theuh angin Youth Icon Top 4 palina Ramengmawia chuan a thiante hmun hrang hrangah kalpui a, a tawiawm hnuah vawiin lam khan an khaw lam panin a haw thla ve ta a. Chutah chuan MZE huaihawtin Kolosip-ah ropui taka lo hmuh a ni a, thil pek ropui tak tak a dawng a. Mawimawia hian inhmun hlu tak leh scooty bakmen tha tak mai vawiin khan a dawng ve bawk a. Heti hian Youth Icon-a contestant thenkhat te chuan ti mai ang top ten chin te chuan an dawng kim tep tawh a, an dawng kim thei ang emaw tih chu ngaihtuahna a awm mai mai a. An fans te chan tlanna zarah leh hei a nei bik hi chu Bialtu mla in a theih tawp a lo chhuahpui zar a ni a, engpawh ni se engtiangin nge an lo lawm tih te thil thlen dan te hi inthlir hmasa phawt teh ang. Kan bialtu kan bialtu mla hian ruahmanna tha tak mai a rawn nei a, thil pek tha tak mai eh bialtu mla ruahmanna in ang aiawhin Pu RL Ruaian a rawn hlan dawn a ni. Tuna kan bialtu mla Pu Lalfamkiman ruahmanna a rawn siam hi eh Suzuki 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 Burgman Suzuki Burgman top class a ni le hlan turin chu a ro ruai a ilo sawm a. Saw laiah chuan kan hung a, umm maw a lo awm tak zet zet e. Saw laiah chuan kan hung a, a hmu duh kan awm chuan saw lai ah sawn a inhung a ni. Hei mipuiin kan din hliah ta riau mai a, a lang thei lo a ni e. Tin, tin. Kan sawi leh a, thil pakhat leh. Mawimawian Scooty Suzuki top class a dawng a nih chu. Hian in hmun a pe bawk a ni. Oh, bialtu MLA in in hmun a pe bawk e. A lang awm e, an lawmpui tak zet zet a, Mawimawia i kal zel na turah duhsakna kan hlan che a, i nun uluk takin vawnga Pathian tih chung zela nun. Mawimawia'n in hmun hlu tak leh scooty bakmen tha tak a dawng. Vawiinah Icon Top 4 Ramengmawia chu MZE huaihawtin Kolasib-ah ropui taka lo hmuah a ni a. He hunah hian Mawimawia hian thil pek hrang hrang a dawng a, bialtu mla, Deputy Speaker ni bawk Pu Lalfamkima, Kolasib College veng chuan in hmun hlu tak leh scooty bakmen tha tak leisakin a pe bawk a ni. Pu Lalfamkima hi Delhi-a awm lai a nih avangin a aiawhin Pu Lalruaia New Diakkawn Kolasib chuan thil pek te hi Mawimawia a hlan a ni. Bialtu mla ruahmanna in Mawimawia lo tawiawmtu te hi duhsakna thil pek pangpar mawi leh hlu tak leh tawlh loh puan mawi tak te lo pek an ni bawk a. Tlangval Andrew Laltlankima Icon Judge pawh pangpar hlu tak leh Momento hlu tak hlan tel a ni bawk a ni. Tin, Mawimawia hi mimal leh pawl hrang hrang ten thil pek hlu tak tak an hlan bawk a, guitar te pawh a dawng tel bawk a ni. Mipui lam hian an tawiawm tha em em bawk a, hetiang a nih mek lai hian a fans ten a pualin sum fai an thawh khawm ve mek bawk a, Mawimawia thinlung takin kan lawmpui a, amah pawh a thlalak en hian a lawm thiam a, scooty chahbi a dawng chiah phei chu. A hnuk a ulh a, a tap deuh pur a tih loh theih loh a ni. Tikhan kan hriat theuh angin tun icon bik top ten te zingah lirthei dawng an thahnem ta em em mai a, Lalsangliana icon a nihna atangin scooty a dawng hrim hrim ta a, Jail a Rosanga'n a fans te thawhkhawm atangin a dawng bawk a, Lalbiakkima BK-a khan tikhan duhsak takin a fans te thawhkhawm atangin a dawng bawk a, Zion Tlaichhunin a dawng bawk a. Nimin lamah Laldin Hluan a dawng leh bawk a, tun dinhmunah chuan tihian top ten zinga two wheeler dawng hi mi paruk lai mai an ni tawh a, tin hei a pa a dang ho Samsona te Petera te ho hian an dawng chho leh mai angem tih chu rilruin a thlirpui lo thei lo a, a bikin Petera phei chu kan sawi tawh ang khan a fans te tangkhawmin tunah hian hma an lakpui mek ni ten kan hre thawi deuh a, Engpawh ni se heng thil zawng zawng hi an phu tlang a, anmahni theuhah malsawmna an dawng nasa a, icon hlawkpui pawl tak an nih an rinawm a. Tun icon zet chu mipui lam pawn an hlut tlang a, an fans te lam pawh ti hian an intihhmuh a, a lehlam zawng chuan anmahni contestant ho tan pawh a lawmawm duh viauin a rinawm a, kum danga thil awm ngai lo. Tun icon ah chuan a thleng hnem em em mai a, competition an neih lai ngei pawn judge lam ten tikhan an theihna hmangin world card hmangin ih eng emaw zat an rawn chhan chhuak a, chung zingah chuan ram eng mawia pawh hi chhan chhuah a ni a. Ram eng mawia hi kan hriat theuh angin top four atangin top three ah a inhlang kai zo ta lo kha a ni a, judge te chhan chhuah tawh tho kha a ni a, Tlangval Andrew Laltlankima'n a tlakna hla a sak zawh rualin rin loh tak maiin a va chhan chhuak kha a ni a, amaherawhchu chu chuan amah chakna pein hma a rawn sawn thar chho leh a, top four hial a hruai thleng thei ta a ni. A that loh leh tlak hniam vang lam ni tawh lovin a elpui ten an zir tawh em avangin a tling zo ta lo te pawh a tih theih awm e. Mawi mawi lung i van ti leng deuh. I inring em? I inbeise em? Mawi mawi, engmah pawh ka sawi hman leh nem. Ka lung chu leng rih lo mai rawh se aw.